Tukchhuah nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu engtin nge kan tih tak ang le tih kan ngaithla ho leh dawn a, zawhna hmangin thupui kan han dah chhuak dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Rom khuamite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bungruk chang khat leh chang hnih thu hi lo ngaithla ila. Enge kan sawi tak ang le? Khawngaihna chu a pun leh zual theih nan sualin kan awm reng mai dawn em ni? Hnai lo ve, keini sual kawnga thi tawh. Sualin engtin nge kan la nun theih che vang? Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Ringtu ni chungin kan sual reng tho si a. Isua Krista ringtu kan nihna hi kan nunah a lang lo sawt hle mai. Lalpa chuan kan tan a tih tur a hlen chhuak tawh a, a hlen zel bawk a. Mihring lam hi kan fail nasa lutuk hi a mang an thlak hle mai. Thaw in la kawk phawt mai teh ang. Tunlai International Relations chhiat zia te, India ram buai zia te kan hria a, kan hmu a, kan ngaithla bawk a, Kristian ram Mizoram zim te pawh kan buai hle mai. Nu leh fa inhmangaih zo lo khawpa sualina a tih buai te, a bawih beh tlat te, tin rapthlak taka thihna te, mahni pawh a thahrui nei lo ngaihsak leh thahna te, rawl thar te te insual rawn te, mipui tana hlauhawm khawpa two wheeler a chak tak taka tlan te a sawi dawn chuan a van tam em. Mi tam takin he thu hi an ngaikawi thin. Sual a punna apiangah khawngaihna chu a pung leh zual thin tih thu hi. Hei hi thil sual tihna chhuan lam atana hman tur a ni lo va. Khawngaihna rorelna hian tawp hun a nei dawn tih kan hriat a pawimawh a ni. Chumi hun hmaa khawngaihna a Lalpan khawngaihna a Lalpan ro min rel sak chhung hian kan lo sual ta zel a nih chuan i van hre lo em a ni lo lama i her luai luai mai le. Ka khawngaihna che hi i hmu thiam si lo a maw? Setana kut thak nawih nan a hnenah bawk i inbarh lut leh ta chu ni si a. Ka van khawngaih che em lo kir leh zawk mai teh tiin kan sual poh leh Pathian khawngaihna chuanin min lo um zui a, min lo au thin a lo ni. Amaherawhchu chu amaherawhchu chu khawngaihna huna chu tih tawpin a lawm dawn tih erawh kan hriat a pawimawh kan tih kha. Chuvangin Pathian khawngaihna huna khawngaihna huna kan awm hi khawngaihna hun a nih ang takin kan sual avanga kan phu tawk hremna min pe nghal mai lovin a khawngaihna in ro min rel sak a, kan vannei ta hlel kan vannei hle a ni. Amaherawhchu chu khawngaihna chu sual tih phalna leh mahni duh dan anga Pawi khawih nan hman tur tihna a ni lo va, sual tih phalna license to sin a ni lo tih kan hriat a pawimawh a ni. Ringtu Isua Krista rinna a bul tan a, ringtu Krista hmingpu Kristian tih lo ni ta te hi Lo ni ta te hian Pathian khawngaihna a pun leh zual beiseia thil sual tih luih zel hi kan sim a ngai a. Sual kawnga thi tawh Krista thihna ṭawmtu kan nih tlat chuan he leiah hian vana mi ina an tih anga Pathian duhzawng kan tih ve, kan zir ve a ngai a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Mi ṭha zawk nih chakna leh tumna nghet tak kan neih a pawimawh a ni. Chutiang tur chuan mi tha zawk nih chaka sual kan hawisan kan hawisan phawt chuan Lalpan mi tha zawkah min hlangkai ngei ngei ang tih kan beisei tlat dawn nia. Chu chu Pathian thu pawhin a min zirtir dan a ni. Khawngaihna pun leh zual theih nana thil sual tih zel tum hi zirtirna him a ni ngai lo va. Engtik lai pawha Kan Pathian hi tawk mai thei kan nih avangin ringtute hi kan Pathian tawk tura kan inpeih a, kan sual khuh nana Pathian khawngaihna hmang lova Pathian khawngaihna hnuaiah kan sualte kalsan a, Pathian tana inserh hrang tur kan ni tih kan hre theuh dawn nia. Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chung nung ber min hmangaihtu. Hei tukinah hian dam tein min kai tha vai khawngaihna hun tha min pe leh hi kan lawm e. Vawiinah hian Lalpa engtin nge kan tih tak ang le tiin devotion kan han hmang ho leh ta a. Khawngaih takin he kan thu zir hmang hian kan hnenah thu sawiin min pawl nan min hmansak leh la, vawiin ka nun kawng min hruai leh theuh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek u le.